boi mutui le he Thawnthu hi atak nge thleng ani a aziak tu ming le atong tu ming hi chu tarlan lo mai ni se tha ome kumsang ni som pathum government Mizo High School ka lu chho lai tang khan leirol tanana na chu ngai zong mel du te kan lo nei chho ve chana ma se zirlai ni lai nen kha chuan ain mil lo thei khop mai in mil lo vewe ti lo chuan kan top san lem chuang lawa a hun lai na na kha chuan kan kop ve tran zel ti khan zirna chu kan be chho ve ta zela board ka exam kum sang ni som panga ni tain ka sia kan exam zo thian ho in ti thoven pa khanin birthday lom tur te kha kan han zong chena anuam ve thei khop mai zantin mai khan birthday le hla zir chuan lamin chung te bula dot war kan soya kan chuak zantina an sharu tho thin chon ka sia tleirol thazat lai le harwan lai ni boka le na hanin sual lop chang la tam zan khat ka leng ho chu FB Messenger a hianin Felina ral te ti hian milo inbox chang mai message chu kan honga hi thian ni ila hi ron ti a profile ka check ngal wata a thalak upload te ka en kola a lo chelo phian mai ma se ataka kala mu lo le ka hriat chian lo ani wang chuan ka reply du lok lova ma se ni chuan min ron biak chun zom zel ta ka wang chuan ka reply ta nge a ole thian chu ni mayang in pe ngar boka ka ti deuh maka kan hanin kom nel chho chana alo fel phian tamai phone number te in pe chawin text mai ni loin phone call ten kanin be thin ta a o chu moi nge mai a moi ti hian a soi fia phak lawang ka thin rim le lungai hlim lo chang te hian a o ka hriat chuan ka ha dama ka thla muang song thin Kolkata le khazira omdai awangin kanin mulok theilova ti chuan kanin bia ka tanga thakhat vel ni tain ka sia chu tiang hun vela chuan alo hota a kan hanin mu chho ve tana ka mu masak ber ni kha ka mitthla a la cham reng mai jeans pol a khup thleng bul hi ha a t-shirt lian deuh awara ha boka superstar vara bun boka lukhum lum awara khum boka asama sei na pa anal ema a chiat lo le in medan te kha o ka phu lo zo khel hian ka sia chuti lai chuan kan lei ngai zong lawa ma se trong dan le che zia vel tang chuan min nar shan lo ti chu lang reng mai awahlim thin tak em kan thian pa op hi din tharwenga api thi awangin kan tlai war puya chuta chuan zan khuain min men puya tuita kamu hil thei si khan min kher awangin min men pui tluan zaka chumi zana tang chuan bul kan tran dun ta a kanin muta fawa kan leng duna tuemo zok tam lo se kanin dam doina te kanin shruai thina a chun le zanin kanin len po renga anu thleng hian kalaka hian an fel ema felinai nu chuan mak pa fel tin min aw mai zelani an ina te choka eya kariak boka ma se hum sual daina tur eng thil ma chuang lo thu thlenga kamudai zela khatiang ema in po han kha anuam ka ti thei khop mai felinai nena kan bultran hriat reng nan ui kan leya aminga Hailey sa a paramore vocalist Hayley Williams a du thin ema wangin a phu ve mi mai ni khat kan leng dun le kha felina chuan thil hril tur che ka neya ma se ka zep riang nakina isha chok mai anga tia ka hre chak khop mai ala phal si lo mut mu pho tu theilo khopin karil ru chuan a ta uta ma se reya azia vele ta a gitar te per dunin kan zai dun thina a onal boka a zai thiam thin khop mai an venga phe chuan ka lu khunge moti to kan lo oma a om lo shan lo e kanin len po na sa emani kan veng lama hi chuan ka kalpui vak lawa a chan chu min chai le loi to na aza ka hlo wangin ka hruai du lo ani ana thi ka hlau ema ka kher thiam lutuk lawa ma se ti natle amit tui ti tlak ka hlau em thung anui mel hi mu reng ka du thina a o hi ka hre chak renga WhatsApp atang te hian lo voice te hi ka tireng mai zelani ka in selfie tir chen zela anuam hi kan ti ve thin khop mai nu pa kan ni hun tur te kan suang to thina
kan plan na sa ve thei khop mai tle rol in ngai zong ti taka kan la nau pang bok nen kan la a ve khop mai thik thu hi kan han pe chedun em khop maya ka thian te mi pa po thik vekin tu ma biak min phal sak ngai lo ben te kan neya je ma lo ngai thina wang hian biak lo chang te po ka nei thina chu tiang huna chuan a thin rim hla zia chu misual rolin min soi sa don ta se ka thalhel zo kang ti tur velani ma se khang te kha min ngai wang le min thak lel wang lo ni a to pa hi chuanin in ngi deuh hianin kanin ko le chaut zel mai ni kanin hau don reng in mai chana chau in hawa du a chan chu Hmangaihna wangin mai chana thin rim mai la ngai dam nai kan top thinang ati thin a chakhop mai amanu nge po biak thad deuh chuan a lo thin rim em mai zela adu om lama hena kal zok ma a chung ten an hawa a tra te hian mitui tlapur chung le trapur chung hianin min lo ko la ngati nge tia ka zo te hian woi leina ka dila an phal lowa min hau a lo tia a lo trap le pur mai thina woi ngai na em bokani kanui hi za the sin o kanui na thin rim si ma se to pa chuan anui vele nge zela athil ngai to le lom zong te hi alanaw ang reng sia lapochini te kinder joy te balloon te alom em kha na ma khan duom na min mu tir thung zel zok si ni zan khat chu tunlai chu kalun na reng mai ti ke chuan naktu ka loin siam la damdoin ko ta kalong nga kang che kanin enti rang kan tinga la ma se du lo na samai are mayang eng mani lo hati tlata ka pom sakta ma se hunakala ana chu zia theilo an ina kalenga amit tui hitla zoya ka kwa alu ka chula asam chu ka chula ka zuta ta chuan asam chu ka zutla ka kuta chuanin akai ta nuai mai ka zuta piang chuan ka kuta chuan akai ta nuai zel maya ngatinge isam hi awatla na save enge zia kan ti chuan ka sampu man ka ngei lawa hati vele mai zela engma ka soi chun zom lo ma se ka oi che ta lo ka ril ru nuam thei ta lowa a thian te ka zot kwal ta felinai nu zot ro an ti ta ka zot ta kanu ngatinge boi samso awatla na save thudik min thil te kan tia anu chuan ala hril ngam lo che ni mo Kolkata khan le kha zirpa khan treatment ala char alom brain tumor thluak kan sara neya ma se hemi wang hen kalsan su o tin min shil tamai ngun nama vi sok ang mai hian kana karil ruwa engma thei talo ka sampu ka ngei lowati po kha thluak kan sara nei wang mo tin ka in zota ngatinge ka hriat lo tin ka in thiam thei lo felinai bula chon ka vakal wata min lo ena kakala kavakwa ngal topa ani chuan isheta ni mo hei lom thil shil tur che ka nei ka zepri don ka ti kha lungai lo la trap to su o engkima thavek don alom trap su min tia ma se kha thu kha ka thu riat kha avan na si em ngai na ka shelo ma se ma zok adam lo zok kha alima anuya ati tia a ole lim melte nui ri le nui mel khan min wahan ti ha dam si em ti chuan thakhat vela ral le chuan alua samtro tur po to lo atlakol ta vek mai mi tan chona khongai thlaka ka tan ro chuan khovela me chemoi ber khala ni tlat khati lai khan kan lano pangviau na chu engkim chia le tha kan hrethiam vek to sia ataksa lo chera a hriat na buai changa ta a chung tele a na hriat chua zo lo poin ke kha chu min thei ngil ngai si lo a bula kha ka chak reng mai ni cho te ka bara ka hmuah chuan na tur mel pudu lowin anui sham thin phone hi khoi pe ve kanom dun lo chuan WhatsApp tal in biak hi adu reng thina ti chuan zan khat chu kan in biak lai chuan boya kalu wana tak matia ke chuan inu shil ro damdoina kal ro ka tingal wata felinai chuan ti hiang ka mu helanga azia le hok mayang luna thi chuanin muhil borbori la re hok mai zelan tia damdoi in chukal jok ro kan tile ma se min reply talo out tamaka
are ta wang mai amu hil tai mani le o katia ke po chuan mut zai ka rel ve le tamaya ma se muthi wa chuak lo si em rei lo te nuwa chuan ka lo mu hil ve le tamaya atuk zinga chuan ka mut thil lai chuan kol ka donga ka har rang nge mai phone chu ka ena boi lo in tirang mai lom rel ru deuh chuan ka la a ma se anu chuan min lo changa kanau filinai om to lo ni zanin in biak zo khan alu na tilu tuka na chok na kalak lanin alo kal tamai ni hele ya hian a om ta lo aron ti a awa han na ngai e ka mitsula ka lu hai zo vek ka a veka mu mal hi ka nei lo ni ber hian ka sia kol po chu ka da lai ka shelo avuina po kal chu ka kal ngam ta lo ka ril ru na lu tuk kha ni ber arwang va mua mit ching reng meng le to lo tur tak savot vek to kha ka va mu chuan ka oi thei don chuangin ka shelo ina ka in khunga ruma ka trap zoi zoi ranga arwang thala ka thien ten min lo thon arwang ka en po chuan awa han mel tha em kanin mu masak ber ni ang mai khana mel tha ni alui ri te atong ri te atrap ri te atho soi thatak tak te kha ka benga chuanin arwang en reng pa chung chuan arinon on maya anani thi na hi chu arwang chu tlai dar ni a chuan vui lo ni ta he khovela ka mule to don lo eng ma tong ri te anui ri te ka shele to ngai don lo pial le daya chatuna mu to turin an zal ta a tui dawin kamunga hare hok mayang ngati kha he tiang zong hen alo mu hil ta ni hi a har chuanin van kho pui moya a har nge yang le lali suabula chol to si a atop nan mutui o boi mangcha mutui le